thlirtute FD Chhakchhuak YouTube channel tangin chibai kan buk leh vek cheu a. Tunlaiin kan ramah tui lian leh leimin avangin chhiatna chi hrang hrang tam khawp mai a. Chutiang a nih lai karah chuan vawiin tlai May ni 31 2025 tlai lam dar nga leh a chanve bawr velah khan khaw pakhatah chuan khaw chung zawnah thil mak tak mai thlawk an hmu a U_F_O ni tura ngai pawl eng emaw zat an awm a. Chumi video ah chu vawiin hian kan thlir ho dawn a, chumi piah lamah chuan hetiang ang kaihhnawih thil Mizoram ah thleng sawi tur awm nual tawh a, chungte pawh chu he kan video ah hianin a kum te nen an hmuh kum te nen khan rawn tarlan kan tum dawn a ni a, kan video te a tawp thleng a milo thlir sak turin Kan han ngen cheu a, chuti rualah chuan kan channel mila subscribe lo ten khawngaih taka mila subscribe hram hram turin inkhawngaihna kan rawn dil leh hmasa a ni. Tunah video te thlir ho ila. Mihring ka la van ang em em. March ni 11, 2022 ah khan West Phailengah mi pakhatin rial leh ruah sur karah vana eng awm reng lai chu video in a la a, social media a darh zui ta vak mai a nih kha. He thil hi a hmutu hian mak danglam tak leh hetiang hun laia eng awm tur chuan Ni a nih theih loh thu a sawi a. Hanen mai chuan ruahsur buan buan kara ni rawn lang kuau mai chu thil rinawm loh ve tak te pawh a ni awm e. A hmutute hian mak ti takin an thlir a. A hmutu dang naupang te pawhin an hlau lek lek zawk tih kan hmu a. Eng chiah nge a nih tih chu ralkhat atanga a video lo thlir maitu tan chuan hriat har tak a ni. Hemi ni hian West Phailengah hian ruah hi rial nen a sur a, eng an hmuh hun lai vel hi tlai thim dawn tawh lam Darnga bawr velah a ni a. Social media lama lo thlir tu thenkhat chuan video a latu hian hmuh mak a tum ve reng reng thu te leh ni bak engmah a nih loh thuin an chhang let ve bawk a, eng he hu a ngaihsak lo an awm ve mek. Aw a che zel khi khi light a van ang lo em em khi a khi pathum khi khi ta khi pathum ui ka duh lo ki chu ka hlau ui nga tinge khi tah khian a insun a ui engtin nge. Pali awm panga a dar leh a dar leh a dar leh. Ava mak ve eng thil nge ni ang le? Ha an bo diak diak an hmu an. Ha ha an lo chhuak leh. Hei hi eng nge ni ang aw? Vawiin hi ni 18 a nia khi tihianin eh simei khu ti dawn ila simei khu ni lo mai thei. Ei! Aw hmu hei ka video. Tawtawrawt ang maiin hei tihian a rawn eng pup mai a ni. I thlawhna ti dawn ila thlawhna chu nih hmel lo va hei ti hianin tawtawrawt a ang khawp mai hei enge a mak hle mai hemi a kahna hnuah hi tawtawrawt ang chiah a ni a hei ti hian. A mak hle mai hei eng nge eng thil nge ni dawn ni a mak khawp mai hei hemi eh a khu ang reng deuh hi tawtawrawt ang chiah in a awm a a mak hle mai kan zoom deuh chin anga hei ti hianin kan hmu thiam tho vang a. A mak hle mai a eng thil tak nge ni ang hei hi a mak hle mai eng emaw thil tak chu ni ngei ang eng emaw thil tak chu ni ngei ang le tikhanin a bo ta. Thenzawl lamah pakai ta ila, thingrua sur kha a la sur chhunzawm zel a, thla chanve chuang chu a ni tawh a. A hma ang chuan sur nasa tawh lo mah se, mak thlira thlir tham chu a la ni tho. He thil thleng chungchang Pu Liantluanga, kan journalist senior in a sawi dan atang hian a chiang mai awm e. Nizan hmasa ka kal kha chuan Hei thing pangngai ruahtui pai tam far ang lek khan a far tawh a. Nizan lamah pawh chutiang tho chu a ni. A han tan an ti re re a, kan hriat tan tir khan a tlem hret hret an ti re re a maw? Ruah mite ding deuha sur ang khan thing hnuai zawnah khan hei sanitizer a kut a kan han in khuh maw? Hetiang anga khuh seng seng ang khan a hnuaiah khan a rawn awm ta a, ruah bing sur ang deuh a nih chu ruah mite umm khami rual khan ruah mal pang lian ve deuh deuh ang khan hmuh theih khan a rawn far koh koh bawk a, hmun eng emaw zatah khan. Ruah hmun dangah ruah sur si lo tihna. Ernang, khawiah mah ruah sur lo. Thing atanga ruah ang maia tui rawn chhuak hi Mizoramah phei chuan thil thleng zen zen lo a ni a, amaherawh chu sawi tur a lo awm tawh thung. Pu Liantluanga sawi dan hi ngaithla chhunzawm leh teh ang. Vanzang khan chu Serchhip pa maw? Pu Sipai Thanga An tin ka hria ka ka chiang chiah lo hming ka eng lo dawn ziak dawn ila chu en leh phawt angai nga a chumi pawh chu a rawn kal ve a a mi khan sangha zakua sawmruk pakhat kumah an lova pangpui dir far nasa taka farah khan an lo inbual tawh a inbualna tham khawpin a far a mahse Tlai thum chiah far ti. Tuna mi pawh chu hei kan nau taxi driver ti mai ang sawlai a use a thawk nen kan lo sawi mawlh mawlh a, hma daih khan kan han chho tawh alawm rei lo te kan hun pawn motor hi a huh a pum huh vek mai ni. Mahse tun mipuiin a kan hriat kha chu a reh tawh lam a ni e lo ti zawh mek a hmel chu ni. A thing hi chu pawh chu umm thing chinchang te deuh ho hi an inhnial deuh laih laih reng a, kang ṭek tih hi chu an tam zawk a, mahse thenkhat ah mi eng emaw zat hian umm thing uṭawk an ti bawk a, a lai te pawh kha hriat chian deuh te chu a tha khawp mai ta le. Khawvel hmun dangah thing atanga tui rawn chik to to mai te pawh kan lo hmu tawh thin a, thil thleng danglam bik anga ngaih thin a ni a. Ruah sur nasatin thing atangin tui a rawn chik chhuak thin. Thenzawl ami danglamna erawh chu tha laiin chhum pawh awm lem lovah ruah ang maiin tui a rawn pe chhuak tlat hi a ni a. He thil thleng chungchangah hian botanist thenkhat kan be pawp tawh a, khawvel hmun dangah pawh sawi tur ting chu a lo awm tawh thin niin an sawi a. Thil thleng kha tak a nih avangin a chhan hi zir chian a nih loh chuan sawi chian thei a ni lo an ti. Khawvel hmun dangah pawh ruah sur awm miah lova thingin a chheh vel tuihu leh hnawm a fawm khawm. Ruah sur ang maia tui far ta tluk tluk hi chu sawi tur a awm a. Ruah tui tlak tlemna Texas-ah en chhinna te pawh lo nei tawhin thingphun tam tura inzirtirna tan te an lo hmang tawh thin. Thingin ruang deuh a siam hi chu lo thleng tawh mah se, Thenzawl ami hi chu a hmuna finfiah tu ten ruah phingphi siau ang deuh a ni e an ti a. Hetianga thing pakhatin tui a pe chhuak hnem hi a danglamna lai tak a ni. Biology scholar thenkhat phei chuan miracle a ni e an ti nghe nghe. Thing hi kan rinaiin an lo fingin theihna an lo nei sang hle a lo ni. Chaw an siamna photosynthesis hmangin ruah te pawh an surtir thei tlat. Amazon ngawpuia thing te khuan ruah an siam thei a. Latin America aiin thla hnih thum velin ngawpui chuan fur ruah tui an hmu hma thin a. Thingin ruah siam dan hi hun rei tak chhung chu scientist te mak tih a lo hlawh tawh. Tuihu atangin ruah insiam tih chu an hre ngei a. Mahse tuihu chu khawi atanga rawn kal nge tih an hre ngai lo. US atanga a zir chiangtute chuan a chhan an hmu chhuak ta a ni. Thlaiin ni eng hmanga chaw a siamna hi photosynthesis an ti a. Photosynthesis ah chuan transpiration a awm leh a. Chaw siam turin thing chuan a zung atangin tui hnawng chu a hna a la chho thin a, boruakah hnawng chu a pe chhuak leh thin a ni. Amazon forest a thing te chuan transpiration ah hian thahnem an ngai ta hret niin University of California chuan an sawi a. He ngawpuia thing hnaihin tuihu a pek chhuah chu a tam em em a. Van boruakah inhlawm khawmin sang vak loah chhum a insiam a, ruah a sur zui ta mai thin. Ruah sur hian boruak inlum leh dan leh thli kal dan a ti danglam a. Chu chuan tuifinriat atanga tuihu rawn kal chu a hip belh a. Ruah tam zawk chu hmun dang aia thla thum vela hma ten a sur ta thin a ni, an ti. An ruah siam hi nasa zawka ruah sur theihna tura an siam tihna a ni a. Mihringin ruah sur chawp tir kan thiam hma daih tawhin thing chuan an lo hmang kumkhua tawh tihna a ni e. Thenzawla thinga ruah sur pawh hi Amazon a mi leh a dang ang deuhin transpiration vanga thleng a nih a rinawm ber a. Amazon khawpuia thing te chuan kum tinin anmahniin ruah an siam chawp thin a. Thenzawl ami erawh kum dangah chuan sawi tur a awm ngai lo a. Kumin thal lai, ruahtui tlak tlem lai takin a thleng tlat mai bawk. Khuarela thil thleng danglam bik a ni tih bak hi chu sawi chian theih a la awm lo. Chiang zawka hrefiah tur chuan mithiamte zir chian a la ngai a ni.